vawiin mei ni som zirtop ni hian ramchunga thubuai remna insang ber Supreme Court in Delhi Chief Minister Aam Aadmi Party National Convener ni bawk Arvind Kejriwal chu Enforcement Directorate 10 PMLA tlo chana an man mek na atangin bail lailok interim bail a pe a video masalam te kan soi photo thin angin Delhi Chief Minister hi kan hnung March ni samhni pakhat khan ED10 Delhi Excise Policy kai hnoya Prevention of Money Laundering Act PMLA tlo chanin an mana ni somla ED rimana an kola thu an zofia hnu in April ni khata ti harzela judicial custody a da lu anita ani hetia zela lu hnu hian BJP 10 Chief Minister ani na atanga bang turan phut thu an au puina sa hle a ma se Aam Aadmi Party lamin Delhi mi puite ngai dan le an party ro rel pol ngai dan an lak hnu in Kejriwal tho hi Chief Minister ni chhun zom turin an du a ti chuan ni somli lai zela ha om chung po in ban na ha the lut talo bana hnekin ED10 ama an man ringot chu dan bo chiat na le thil diklo ani ti in kota khing let ta zoka chumi chungchang ngai tu tu Supreme Court bench in chu case chu rei tak ngai tu ngai tur thil ani awangin akar laka Arvind Kejriwal hi Lok Sabha in thana campaign tura bail lailok pek thei ani thu hi hearing an nei lai in alo soilok to kha ani a ani na taka chuan adil po nilovin Arvind Kejriwal hian interim bail a hmu ati theyang Supreme Court in he case angai tu ani masalama Arvind Kejriwal chu engwanga lower court a bail dil lo nge ani azota Arvind Kejriwal ukil Abhishek Manu Singhvi an ED te chet dan hi dan kalani awangin hemi chungchang hi ti chian lo lo tha kan tia chu wanga bail po dil lo kan ni ti in Supreme Court bench hi alo hril to ti chuan ED in Kejriwal han man dan chu adik le diklo Supreme Court hian ngai tu in ED ukil le Kejriwal ukil te thu angai thlaton chhota char ani a ED ukil te hne na bench hian Kejriwal man hun in thlan puan ani hnuwa an man chhangte tin Kejriwal hnen thleng tura kumhni chungot Delhi Excise Policy chungchang chuina na hun an hmang chu thilrin hlelom tak ani theya wanga in soifia tur te in zona azota chu lo po chu zona khir tak tak dang azot nual bok EDI awading sarkar lai pui ukil Additional Solicitor General SV Raju le Solicitor General Tushar Mehta 10 Justice Sanjeev Khanna le Justice Dipankar Datta te omna bench ma hian Kejriwal chu Delhi Excise Policy a thil diklo oma akhai pa berni a aron lan thu le chu midang an dop te ka atang an hriat chop ani awanga hun adu deuh thu soin politician ani awang maya in thlan campaign nei tura zela tanga chhuahtir ani big chuan ramchung mun sang politician dang tang mek ten chutianga chhuah chu an dil ve ngal vek dona wanga thil fel lo tam tak a om thei tur thu le politician le minaran te po India danin angkhat veka a en thu te kotma hian an soi ve bok ma se Arvind Kejriwal atana ding Congress Party Leader Senior Advocate Abhishek Manu Singhvi hian Arvind Kejriwal chu poi khoi tu miswal nilova Chief Minister ani zok thu kotma hian soin Lok Sabha in thlan puya campaign tura chua zalen chu a phu thu le mina zong ta na thik ve thei tur chi ani lo thu a soi ve thung tin Supreme Court judge te po hian Lok Sabha in thlan pui chu kumnga dana voi khat chau om thin ani awanga he case hi ngai tua an ni chau thu soin in thlan hi om lo se chuan Kejriwal-a Interim Bail chungchang hi soilang lova trial kalpa ngai kalpui ani chhun zom char tur thu an soi ve bok ti chuan chutia le lam ukil te an ngai thlak ve hnu chuan Supreme Court bench hian vawiin chahnu khan Kejriwal chu Lok Sabha in thlan pui nei me ka campaign tura chhuah zalen ani tur thu hi apuang ta a election phase nung ber atho sari na vote thlak ni June ni khat thlenga zalen tur le June ni a zela in report le turin na chhuahtir Abhishek Manu Singhvi hian result puan ni June ni li thleng lo po na omtir adila
Mase chu ero Supreme Court bench hian nialin campaign tur chawa hun hian pek thu apuang chutianga Kejriwal-a interim bail pek ani tur thu puan ani hnu chuan ED ukil Solicitor General Tushar Metan Kejriwal chu pona om chunga a case kalmek chungchanga adu du asoi mai lo nana khapna siam sak turin Supreme Court bench hi angena Supreme Court bench hian chung chu court hnuai hnung jok trial court kal tlanga an siam thei tur thu ED ukil hi a hril he Supreme Court thupuan hi an hriat vele Aam Aadmi Party hruai tu 10 press conference kovin vawiin me ni som hi ramchung mipui tele dikna tantu te tana ne nani ro pui tak ani thu an soya Supreme Court chunga lom thu an soibok Kejriwal-a cabinet minister atisin ramchunga democracy din hmun le ramdan pui din hmun ti der thona a om mapianga a chan him tura Supreme Court aron in rol thin thu soin tun sang ni samni pali Lok Sabha general election manghian ramchung mipui te democracy le ramdan pui humhim na thok theu turina soma ramchunga mi pakhat lalhrot na lian chho mek chu titop turin ram mipui te asombok tin Kejriwal-a cabinet minister te jingami health department le department dang sang Chhangte Saurabh Bardua chan PMLA dan tlo chana ED tenan man Arvind Kejriwal-a ni somli hnu leka interim bail aron chuak thei mai chu chunglam thilti chunglam ruah man ani thu soin election puan felani hnu loka Arvind Kejriwal-a jail an khungkha BJP te thilti poi berle tun in thana an chiat pui ber tur ani thu asoibok tichuan naktu ka tangin Arvind Kejriwal chu cholkar thum chunga tan a party tana mun sang campaign tur le a party hruai le turin azalenin mipui te hma a aron ding theile to don ti na ani a elpui te tan chuan chanchin thar lungchiat thlak tak atling nge in narin om thlamasa April ni nia tihar jela tang veka Supreme Court in an lo chhuahtir to an party Rajya Sabha MP Sanjay Singh nen thapui tak chhuain an campaign kwal don ti na ani a me ni somni panga a Delhi a vote thlak tur le June ni khata Punjab a vote thlak tura an party in an thatpui pha na sa hle tura ngai ani Delhi a Lok Sabha seat sari oma Aam Aadmi Party hian Congress tan India Alliance mingin seat thum anda ola an nin seat saria candidate anda Punjab a ero India Alliance angakal lovin an mani in seat zong som pathuma candidate anda vek thunga Delhi mai ni lo Punjab vote thlak ni thlenga Kejriwalan bail a hmu hi an party tana thulom om tak le chanchin ngai nom tak atling Arvind Kejriwal le Sanjay Singh te hi engtiang che in nge an campaign chawanga eng thu te nge an soi chho zelang ti te in thlan boruak sang le a che vel chanchin thar sang tenen in hmu chun zom zel kan tumanga tunata ne ro chuan heti chin hi ni le report se next video in hmu le theu kan tum don nia chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule